chroma key man dan chu siam dawn chroma key tunah hianin thlalak pangai mai kan etang phawtah kan eta chuanin kha tah hianin overlay kan dah dawn ni bitmap ka download lo khawng tiang butterfly te hi butterfly hi blending a tia light an tiang vel hi chu a fiah vak lo ni chu tiang vakin chuwang chuanin kha chroma key kan tiang et effect a kan lut anga mask key chroma key kan hmu tanga standard setting a chuanin hemi a hring hi kan hmetang chuan hetah ding lama kil chung bara pencil ang deuh hi kan hmetanga chuan kan paih tur zawn a dumah hian kan dang kan duh lo lai a dumah han tikhan kan danga chuanin transol hi hei ti laia a pheng phelep hi a pawl hi a sir tlang hi a nalh lo wang khan kan paih then anga tikhan chuan feeder hi tlem kan pe bawk ang a ti fiah tu ah tikhan blending ai khanin a nalh zawk ani chuan difference kha kan on anga difference zawk kha tikhan kha nia chuan chroma key kha hei chroma key ai kha chuanin tap blending ai kha chuanin pheng phelep pawl hi a eng lutuk a nalh lo chu ai chuanin hetanin chroma key kha nalh zawk tikhan kha chroma key dah la ani chuanin circle ripples kha fill screen anga chuanin tikhan kan cut dawn ni circle ripples kha copy background kan dah liang chuanin effect a kan lut anga distortion ah hian circle ripple kan dah liang